ole chibai le vek ule tuntuma hian nu pakhat thingphur atual thi dan le tualthattu an chui chu dan ngainom tak mai kan ngai thau le don ani kumsang ni pathum December ni somni pali jing ni suak chu afia kuk mai classic lai ti taka avot vrum maya chaklama chalfil tlang tau lur mai kara chuan ni chuak chu aron eng phat mai bok naw pangle puiting chenin khowot chuan amherania nge tukdang ang bugin tuma thoma tumpon umlo jingdar sari arik chuan khomi pui tamjok te chu anron tho chuak ta chawani kholaya mi panaw pangthen khat chuan thokep silai an kap ri thang thanga a thenin silai lim ri theilo chi lek chuakin thian tenen in threng ka in an plan koi zor mai boka an chung tele puitling then khatin han hau ve satema se tu ma in ti tak mewa haw an tum bik lo achan chuan hriat thiam pui ve tlatani nula te chuan urlok zan lo thleng mai tur sheranin tual an phiat sau sawa tuinei lo devin tuyan choi par bok chutiang bokin tlangwal te po chuan engma tho hre an nei meu to lo chu ani bera atul tula tir an nuam hle hloma an cheve bor hlomani nidang ang bokatuk thuan an kil sap nu chuan atu Christmas lo thleng mai turin mipui thinlunga chia ne ema wanga palung leng fal de ule a war zualten Christmas la sak tape recordera an play ral hriat tur omrenga puitling te chuan Christmas an lo man to dan te chuan han suang tu le ta lungleng lo fa an om meu lo naw pang leina tu ka Christmas thom no thar hak tur chu ngak lel tak zeta an mela an nu le paten an la khek si awangin eng man soingam lo Christmas ma ni somni pali ani angin na tho ni ani to lova tu po chuan kut pui era an lo in buat sai na chu ataka chen an tum to awangin kholaya mi an zi huaya Christmas changban fun na tur lala lok lo chung ko then khat chuan heminia lak an lo tum lok sa angin lam hnai an pan trana thingfom tur nu then khat po in ram lam an pan sap bok tuk chuan ei khama thingphur tur a chuak rual ban chi alo nu pakhat chani chu lo sul ho hun tlaidar li atanga dar nga vel thlenga alo la ho lo wanga achung te hril hai chu tu man an hriat pui lo khua atanga kilometer thum vel lekahla thlan mual an tia thing da sa vapur mai tur ani awangin chuti chen thang chu thilma kan ni renga an hriat thei china ama in akala engma dam lo na ane an hrebok si lo engwanga chutia thang rei ta viu nge ani hanrin ngai nan hrelo hle khochung tu ina emo kholaya emo ina ho nga lovin atoi khotlai ani an ring zeta khochung chu an chung kwa chuan an rin zon ngal chunga an minel le kom nge deu an mu fu te chu chani an lo mu lo an zot chot zelbok thei anga khochung an fan kol fe nuwa po in chani chu mu a hne kin a chanchin hria ei po an lo ho lo mai ma se van nei thak takin chhun lama serzol mi then khat darlon ronkal te chuan thuleng wak an han hriat chuan serzol penga nu pakhat le papakhat an mu te kha mi soi chu ni thein an ring ta dewa darlon mi te hne na chuan an mi mu pani te chu an in chaya an nui dun or nge an ti a kumsom thum pali vel mi ring lian anu pui pom lai chani rolban lo deuh chuan khua atanga hnai te kilometer thum vel lekahla sailutar konga then mual rama antia chuan thingphur turin fere sana tuk thuan ei khamdar kuatanga dar somvel ani ang ama in akal naka hemini malok hian an khotlangwal pakhatin alo mut pui to thu nu then khatin an lo hriat awangin tu pon mut pui tum se mut pui to lova tang tlat turin an lo fui to a ani po chuan tu ma mut pui to lo turin a in tiam ol sam ve mai bok ti chuan thu tiam ken ko tum chungin hemini po hian ama in lam hnai panin thingphur turin akalta ani
kumsom limi vel padorom ve tak lian lo le thom na lo zet koplai nei loma darlon khuwa a kumsom panga vel zet om to chu hemini hian kut pui urlok na nipa fomin jingzu arui deuh chaka athian pa pakhat nen ram kalantum kha anina in athian pa rui thazoi chuan athul san le sia wangin ina chuan atei vel tamai maya chutia pa ber ommai mai tur chu ngai ngam lovin an nu chuan changban fun na tur na la turin atira anu pui thuo in na la tur chuan a chuak ve tamai boka kolaya chuan ama chawa thing phur tur ni om taka em phura chani kal chu amu fu ta lau mai mi ka atangin an khotlang wal pakhatin alo mut pui to ti alo sheve karbok nen azing zurui la re bok si lo enge mozong taka la phur deuh chak chuan chutia ama chawa chani kal nak naka mu chu betsebi chhun pachang in bualai davidan I taka thlir ang main nunglama tang chuan a thlir zui wong wonga chani chu azui rutange nge ani phui pon lakal ma in ami pa jok na na chuan phathuaya athiamang to ka hoi homin loma chuan kalna turle engti tur nge ani azota chani po chuan thatakin thlan muala athingda sa phurtuma chuak ani thu a hril ve maya khodai an thlen chuan loma chuan phuru angreng takin fiam thu te athoa an nui dun phei zela hetia an nui phei har hi serzol mi then khat dar lon pana local tenen anin tok nge ani loma chuan thu hote te soin chani chu afiam pa zela ani la chuan alo lom phian zel bok na la tura chuak kania I thing da na mun thlengin ka kalpui cheanga thing ka fom nga sak nuwa na kalave anga horwal le ang miang ti ina soma chani po chuan nui hor chung chuan ngai thatlo na engma nei lovin a o liam ve thuaya chutia chanin engma ngai thatlo na nei lo ti le a hnial lo wang chuan loma chu alom hle thlan mol hmuna chani thing da na mun chu an thleng ta a loma chuan chani chanchin tlangwal pakhatin ama luka lo mut pui to ti kha therengin chu hun chu haulam taka ralti ratum haulo chani rual ban lo na le si nip na churem changa la a mut pui venge atum tlatani chani chuan engma ti khomwang lovin thing chu hafom ngal zunga loma chuan lo thlir dau dawin a chung rila tanga amishin na sual ko ham tak lo chuak wang chuan chani chu a mu phe de uriai to a anu pui fanau te angai tuana an ling ve to lo chani chau lo chu Victoria's Secret model nal ria tak kal ai thin te aya anal lo big na reng a hre to lo sakhilui te tui chak thohuam huam ang main chople chilin a chhol chu aron hal huama ako chunga tanga tlang kang tur in mun ang mayaron sa chho hum chuan alung phu atirang to hle ani athi sen zam ron lian tol chuan atluak fan chawin atukuma chuan hun alwa tamupa ami patna mel ma lunber anu pui ma azam ngai lo wal mi patna lo chuak chuan angai tuana zong thun huain engdang ma angai tu thei to lo athlang loka mel ma engma lo thon na nei lo chani chu adama thachak na mang nge tlom nge atum tlatani helai mun hi oi angreng takni in an thlang loka chuan korte oma chumi kam ton chuan kham a ombok chulai mun oi tlan deuh taka chani thing fom tar lai chu loma chuan apan thachat chata chani bula zuk khen chuan oloi lekin mutpui turin asom ta chota chanila chuan ma lukatlang wal pakhatalo mutpui to awanga nuwa havinan kam khatle pasal nei chunga midang mutpui chu sual ani awanga voi khat ma ti to lo tura an lo shil te kha sherengin loma chu hnialin kadu to lo alo tibul muka athuak numup toin atak sapeng poimo tak afui porthin rim kim to miau awangin leile na huna ta nunglam hoi the ni to lo achung ril sa huam awanga dang ro hul to achil nei chun lem khol loma tan beidon athiang to lo a thlem le a ma se chani chuan
nu ho ne na po voi khat ma apasal ni lo midang tu ma mutpuya tum to lo thu atiam thlenga shilin anial tlat zela lo ma chuan thu in a thlem tlu don lo ti ain sheta chuta le athok loka ami patna melma chani chu abo ta thuta chani chuan alo do mai lo chu sako ham tak laka chu ti mai tlom chu atum bi okong lo mai thankin ve ngam le ngam chuan in chai tangian nghian mai le lo ma chuan a chung rila ti sachak na chak na se palian le tharum nga mi ani bik lo wangin theito palo tang chani chu ti main a the thal mai thei bik okong lo mai chani puan bi chu a po thlak saka ma se chani tran ala phe pha chuang lo apon fen po chu po thlak sak le atum nya la ma se a thai na tin bik lo wangin a hlo tling ta bik lova ati ngai na shelo chuan a chempui a lai a phor loka a vota a chani chu ala zam chuang map lo ma se engruai ani don lo ti ero a hreveta a tre ngal ta tuara lo ma chuan a thil tum chu puitlin nge tum ngetlat tuifi min daya a hriat to lo wangin tuinu tal man mai lo chuan kongdang a to a hriat lo wangin a chempuya chanilu sa tumin atin ta teu mai chani hlau lutuk tholop lop tlan che thei chuang si lo le ti ngai na dang hre to chuang si lo chuan akut ton tonin alu domin ain veng taringota klema akun deu lai tak chuan loma chuan a chempui hriam pa ngai tak chuan zakkau zoka chhip thlakin chanilu chu asa ta soka alo in dan na lama chani kut zung chal veilam chu a chum ngal muka chumi rual chuan akut zung tang dang po chu loi hloin akut zung pui ding lampo a chum ngal mok bok akut bung le hliam atang chuan thisena chik ngal puata atuk khum chu arile soka thisena lo chik chual ngal puak bok lo ma chuan ala du tok mai lo chanina tuar khur chur luwa bok chuan sa le tumin a chempui chu alek le a abek ton chuna takin voi khat ve a sa le sok nuwa a ngonga a zai le a chani hliam chu a thuk boka thisen chuak ana sakher mai a tal chora reilote a thizui ta hala lo ma chuan ala du tok lo fo a chempui thisen kai nuang chuan chani ser chung lama tanga hlepin a hlep tlatrep tia abul loka mol secret wheels fleck bomb me khor tiat vel chu la in a mor zum sova kut pha chen velin atan le te a ser a hle thlak tre pa chuan a chutlum tam muka chutia ti zo chuan ruang chu chulai oi tlana chuan anam lum ta ani sul nu thu po tum chuang lovin lo ma chuan adu tha la chani asoi sak nu chuan chulai chu akal san ve thuaya athuam no thisen kai nuang chunga khochung lu chu thilti chi nia a hriat lo wangin silfaina tura zonga mi mu lo tura silfaina tur reife azon nuwa luite pakhat wa muin chuta chuan athuam no thisen kai le a chempui le ipte puya thisen kai chu asil noka a hu tapura han nga ro ngot churei dona a hriat awangin hu pur chung chuan a hota a tlailama chuan ram kal ho hun vela thlan mual peng a thlenga chuta chuan a hlo thon ruk ange in ngai teram lama ram kalmi thenkhat a muta thuta chutia patling ram kal hu pur mel dang lam deule hlo thon mel tak ha mel viau boxi chu anni chuan enge motak aton ringa ngai thachi alovin akal na chinan lo zota loma chuan thing zaina huna kalni in a in soi ve mai zanre ei hun po chani ala holo fowa wang chuan oime aurin na mangin chani ramkal ala holo thule zong tura oime member a thei thok chuak tura hriat tirna khotlang hroi tu te chuan an puan tir ta dum mai a hrepa piangin man mo takin thlan mual lam an pan sunga khua atang hla lote kilometer thum vela hla sailo thangi kona mi pui chu anin nga khom thup phota mi bo zun dan tur chu join oime hruai tu te kai hruai an rel ta a zandar sari vel ani to a
mi bo zonga chuak mitam tak chuan chung lai ram mual ran rana chuan in sim darin an phek zon tangal charani ngai telama ramkalin thlan mual penga hupur chunga tlai lama mel phok tak loma an hu thu chu mi then khatin an soi chuak ta a ser zola tanga local ten chommalama lomale chanite haram lampana kalan mu thu le lim taka an nui dun hor thu mi then khat soi chon te chu alung fing zual then khat chuan an han chuk tu arem vela chani chunga chuan eng po lo thlengpal se loma chuan engemaw chena hriat tur thu le chinchang hrenai ber tura an ngai ta ani kotlang throi tu then khat chuan khochunga ommek pu rd loma vcp chu anzel din dan le loma anrin hlel dan akipakoin mobile phone in an hril vata ma se chumi ma chuan khochunga amun lo ngak mi then khat chu loma ina kalin khuma alo mu than to chu kai thovin mipui thinrim so sang lutuk laka a himjok nan police kuta umse thabera an hriat awangin darlon police stationa an lo da der to zo alo ni mi then khatin aina loma an mu chuan alo phokin alo hlau thon mel hle a ai te pui chu thisenina bual hu zui mai nge chumi thuan hriat vele mi bozong mi pui chu kholama an hota supa mitlem te la chambang te chuan mi bo chu zon mu nge tumin sailo thangi kona bok chuan thu khoma aron rel that le zet nuwa serzol penga cholin men chem taria khuwa chu ovot kher mai le ngal kholama min pui ho hum chuan thil om dan an hriat chian to awangin khoidang ma panlovin police station an panding ngala an thlen ma in darlon join ueme shwai tu te chuan boruak sa to lutuk le mipui thinrim so sang lo om lutukin lo ma chu an pot som du dona an hriat awangin khoilai mun berulaya emo lo ma chu thuk ruturin police an hril thuaya an hrilang chuan SI lalni thanga darlon police station OC chuan khua atanga kilometer ni vel hla aizol lamram kon puimual kon tlingipa luinnar muna constable vanlal cha machu loma bi ru pui turin an tir vata rang takin vanlal cha machuan loma chu chumi huna chuan a hruai tavatani kovardon lama valupa puwanal chunga chu serzol peng lama avakal vele a chuta chuan thian ho mitlem te mi bo zonzel tuma me chemalo ha chol te chu avapo a loma chu police in andop nyang nuwa po engtin ma ain puan du lo thule valupa in thataka akom nuwa in puan tak chau thu avashil a valupa chon loma chu chimpudoi titi in chani thattu ani zia an hriat vek thule atha dan puang mai turin thiam takina kara ani la chuan thlan muala chani thingphur tur a mu nge thule engtin ma tilovina kalsana akalsan nu loka rirum ruma hriat awanga angai thalo chuan chani chu a aw vaka are sile ngai thatlo na po nei zui lem lova akalsan tak mai thu soin ain soi thiam ve tlat thung ma se valupa chuan serzola tanga local te thu soite tlailama ngai terama ramkal ten an mu dan te aip te pui a thisen kai nuang te awang chuan chani chu mununung bertu le thattu nge ani thu thiam taka soi nuwa loma chu atang zo tangang lova ain puang ve tange ani chumi thu a soi zo nu loka wal upa ho chuan thian ho tlem te chuan thlan mual peng atanga dinglam hlalo te loman rirum ruma hriat na lai nia an rin hun oi tlan zet maya chuan chani ruang chu an rin chuk zon ta a chani ruang chu an rin chuk zon thlata a thui po an lakal thlalawang tia meche silipar kingkhat an chartanol maile chulai mun chu soi to angin oi tlan zet mai ani awangin zan thila lo ni kherbok nen chet vel po a har sa hle be se nei takin an zong thazela silipar kingkhat an charna atanga hlam som vela an hule a thing fom sa ni om tak tlema in thiat nge an zong thazela kham sang vak lawalo oma chumi thanga chuan korlian lem lo tak hi oma korton ton chu akham hle
an zingami pulim oma chulai thlang loka kora chuan achuk thazela anung dewa athiante puarel pian moya xml le midangin anzui tha a pulim oman kor azuk thlen chuan lu ina chaklam hoi veizong a the abop lo tom chaya chani ruang kora lo let reng chu a hmuta a chani chuan ponfen a lo fenga a khup china khu a among lam chu a thi sunga alu chu sana nu ti hriat takina kak duaya chuta tanga thi sen chuak ti hriat tak abonuai bok thi khar alo tling tun boka chani ruang chakloka chuan apuan ni om takalo om boka puan chu pulim oma chuan la in ruang chu a khu thuaya a thiante an thleng thlazui thuaya ti chuan ti zel dan tur an rel ngal ta zung zunga pulim oma le puarel pian moya te chu kholama zual covid an kal ngala ti chuan ti zel dan tur an rel ngal ta zung zunga pulim oma le puarel pian moya te chu kholama zual covid an kal ngala puwanlal chuang le midang chuan ruang zon na tur hlang an siam ngal zung zung bok khwa awar zui thuaya kholama chani ruang chu an zon ta ani mundang pan pui lovin chungi ruang chu mundang pan pui lovin chani ruang chu darlon primary health center pan puin doctor in alo postmortem hala postmortem zoa anin lam an pan pui ta ani darlon police station chuan chani tual thi na chu PS case number 21 sangni pathum nisomni panga thlasom panni IPC zathum panni mangin thubuai anziak lut ngal ani tualthattu zingdar thum vela chuan mipui thinrim chuan darlon police station chuan pan thatamup mup mai police station ko zol zaw angreng taka mipuyan ding khat ngu ka loma an kolti an hriat to wangin mipui kuta peturin police chu an kara police chuan an kol to lo thu le aizol lam an pan pui to thu an lo hrila mipui chuan chumi zana aizol lam lir thei pan aum le om lo an chui le zung zunga chumi hnuwa police te chuan dot an soitian hre chuak le ta thuai ani an kuta loma an pek thuai lo chuan police station chu ti chiat an vota a police mitlem te chuan tang rei ngam to lo ram hnuai lama an thukru ti an hril ta nge a chumi vele mipui chuan police station kota chuaka intlar turin police chuan hrela police chu lo chuakin mipui du danang chuan an han intlara he station a hian police an tam lo awangin mipui hian an ming lamin an hreveka an zinga constable wanlal chama kimlo ti an hre thuaya ti chuan police station chevel ram hnoi chuan phek zon ta hum mai ani mipui thanhem takin chutia an han zon ta ka chuan reilo te a khwa atanga mipui thanhem takin chutia an han zon ta ka chuan reilo te a khwa atanga kilometer ni vela hla aizol lam ram kon puimual kon tlingi pa lui nar muna loma chu constable wanlal chaman alo bi ru puimek chu an muchuak ta thuaya loma chu akut le ke a constable chuan alo phuar nge constable wanlal chama chuan hoisen takin aven himna hnuaya om loma mipuin tharuma chu sak antuma anbe chuan theito pin trana lo khotlata he constable hian amo phurna le na chu hoisen taka hlen atumani ma se mipui chuan an tam hne em awangin atran rei ma se mipui chuan an tam hne em awangin atan rei tran khona thei ni hek lo le ma se mipui chuan an tam hne em awangin atan rei tran khona thei ni hek lo le rei lo te a mipui chuan loma chuan manta a constable hian tranalo khona lama liam po atwar nge ani mipui chuan loma chu kutan thlak ngal chora loma chu pader dep tak patelam alo ni bok nen ni khuwa a rei lo hle ma se chulai hmuna tang chuan mipui chuan a chaklok kongpuya an zon chawa kongpui an thlen meu chuan loma nun na chu om to lo ani mipui chuan darlon PHC a loma ruang chu zon chawin doctor in alo postmortem vele a postmortem zo hnuwa apuzon pu wanlal muana ina aruang chu hatin join uai me chuan chani
kuang tur le loma kuang tur an siam zuya kaushan in dan ang thlapa an vui nuwa hemini la hian loma le chanite ruang hi join way me chuan an phum ngal ani tlang kom na hemini December ni somni panga sangni pathum Christmas ni takhian he thil thling chanchin hria in aizol atanga darlo nakal SP Aizol District chuan boruak sang lutuk awangin khua alut mai ngam lova chonu dar ni vela alut ngam chawani hemi nu hian buaina engma thlengzui lovin join way me chuan mithipani lomale chanite chu danang thlapin tuma thlir hran na lovin khohar an len puya khohar ina tlangwal pu an riak pok loma hi darlon forest veng an ti mai cheng ni in darlona hian kumsom panga vel setalo khasata a ama himi patmei chian na lama hemi ma po hian soizeu tur ting chuan chanchin alo nei to ani kepran pa pakhat sipai bang chuan tum khat chu zema boka kelchi thale thalo ashiat ema wanga mak amak ti chuan tum khat chu zema boka kelchi thale thalo ashiat ema wanga amak ti chuan engtin nge ashiat azota loma chuan sipaya atran lain kelveng tua alo tang to ni in ashil ti asoi Arunachal Pradesh lammi niarin ni in sipaya atran lain engthu buayemo aneya wangin atlan bova darlona thingzain omzui ta niarin ani ole atop thlenga milo ngai thak saka wangin in vaya chunga lom thu kan soye